ani le thla chu ka hre to lo ma se sang ni panga emo sang ni paruk kum kha ani ti chu ka hria kan thian zinga hian thoveng pol le engto nei lem lo ber hi kani ve a picnic te lui kalte chakai chhit te le ram kalte hi nuam ka ti em a hlau hi ka nei tlem ve khop mai mizowa chuan palian ve pol tak kani a fit nga le in chi som le tlem vel chu kani ve ang kan thian ho zinga po hian kalian bera keima to ka chakka in ti ve em a in sual te le in ti buai ni khuat te po hian a por ber le a thin cheber chu kani ve ang zu hi chu du ve tak mai kani a meizial le kuwala ka he em boka ka mel thalem lo bial nu nei mi lovin kum som thum don lai chu ka mang ve ta kan thian ho hi in ko ngai tak kan ni a mi pahlang chau ni lovin meichhia pathum lai an tel ve a kan thian ho ming hi han soi ve tamai ila ke hi marka sa kani a ka thian te chu sang te a minga zau te a estheri zo dini le kim kimite an ni sang te le estheri hi anin ngai zonga zo dini le zau te hi anin ngai zong boka kim kimi hian an college cha bial pa aneya ma se kan kom ve ngai lo keile minga hi laklo ve pa ngai ma se bial nu nei tum chuang lo bem tu tong ve ngai lo le voi khat ma me che mui po la fop ve ngai lo kan ni ole athupu ya lu do nang o ni khat chu luya sanga man tumin kan in rot phura ke phei chu phur fal tak kani chumini chuan sang te ya zo dini estheri le zau te ya a plural big ho te chu maruti 800 ngei mai chuan an kala keile minga wal to lo pahni te chu ka bike velocity khati hun lai kha chuan atluka bike nal le lar kha a om bi kher lawang chuan kan in phur ve boka hemini hian zan riat tlang ngal kan tuma kan lui kal tumna hi sang te min hril ani a kan voi khat kalna tur vek ani sang te chuan ka thian te nen po man kum khan kan kala thlam om ngala chuta chuan kan riang ngal ti in min hrila chu thlama ria ve ngal po chu kan tum dan ani sang te te chu an hnunga kan zuya a kalkong chu a thuin kong la chu a che em le ngal dar kar te meu kan tlan hnu chuan kongzol tak le zau tak hi kan thlenga mei chhemna hnu vel te po a lo oma ma se englui ma hmu tur om lo sang te chu adinga motor atang chuan aron chuka khaile kan ma mo te kha phor chuakila kan kalna tur lam ipanang ule aron ti a ke chuan thre thiam lo takin khonge lui chu kati huwa sang te chuan kong sir hnim bukkar kong tereu te om chu a ko pa chuan helai atang hian chuk tur a bak kong om lo ati zuya ti chuan kan mamu ang te sanga man na tur man ruwa tele bu fai te nen chuan kan ri thlave tarek rek loma a kalkong han thui zia chu zo zial po pek khat kalpa in ka zu zo man lek lek tia chuan kan thleng ve ta a lui chu a zawin anuam em a tuite la chu athiang ka athiang hlim mel em boka chu lui bula chuan thlam lian vak lo hi a oma chuta chuan kan in ngata kan in siam fe hnu chuan sangaman tur chuan kan chuak ta a kan rin ai takin sanga la chu alo tama kan man nual mai kan lui kalna kong a thui boka sanga kan du tok kan man zo chuan khuwa athim don tamaya ti chuan kan sanghaman te chu siamin ei rong te kan bola cho te kan eya keila chu cho he ti taka kan lim le ngek kha cho te kan ei khama thlam chunga chuan zial te zu in kan in koma kan hlim dar hle mai reife chotia kan ti hnuwa chuan ka phone Nokia 1100 ngei mai WhatsApp Facebook music player le camera te chom velo han me ena a screen ron ring hal vut mai chu ka phora dar zat kan ena dar ko le achan ve alo ri der mai mi pa ho chuan a hun chi e ti in kan phun te chu kan phora kan ina kan thian mei chia te hi ka fak ve em na chu mi pa ho zong hian zu kan in veka ma se an ni chuan an in ve du ngai lo ma se kan zu in na te kan kalna apia nga te chuan an local ve zela an hlim ve thei em tho ti chuan kan zu te chu kan ina kan kai fe to hnu chuan dar som apel duai tamaya
mut zai kan rel ve ta a thlam kong khar bul hnaya chi hian kamu a midang an mut ve ngam lo wang ani an doi hi ka ti khopa kamu hi lai chu engemaw hian min ti har zok maya ka har chiang ngei mai kelonga na thel ro rabri ang deuh pen thom hi ka heta a ramwa kemo sachang an omani ringin chu ti te uala ka ngai lo ma se kan thlam riana lampan chu an alo hnai zela pen ri chu alo hnai zela a ring tul tul le ngal kom na chu anuam chia to bik lo en via hrim hrim tha in ka hria a chu ba ka zuna chuak thawa zun pa ven dik ka tum ta a ka thawa thlam kong ka chu ka honga tuma ka hmulo ka beng cheri aniang ti in thlam chu chua sanin thlama tanga fit som thum vela hla a chuan ka va pheya ka va zung ta a ka zung zo let le ka tum chu ka chak hnim buka tang chuan patling ru thu ari hi ka heta a ka le hoya hnim buk chu a cheli ria chu ta le palian em mai dum vek a mel mu thei mi lo khopa dum hi aron wak chuak ta ani chu alen dan em chu e ke hi palian ve tak fit nga le in chi som lai ka ni ve kha ani a ma se kha palian laka kha chuan no pangkum ruk mi lek po ka tluk do nem ni ti tur khopani kalampan chuan aron pheya a mel chu mu thei lo mai la amit sen vek chu ka mu theya ka hlau ve ta hle mai tlan chiat ka tuma ma se ka che thei lo ka ding khong renga aw chu ka tuma ma se ka thei lo ka thlan fi min bual zoi zoi ani ber mai chu vele min ron hnai zela mithirim thang ui em hi ka heta a aron hnai zela arim chu ana tel tel le ngal aron kal hnai zela a lian tul tul le ngal ava han hreom tak em rap thak tak chuan aron nui pheya khati lai khan thei chu ni se van ram emo mei di lemo ka thlaraw kalna tur ka ngai tu to lo thi ka chak ngoi o kanu ka van ngai tak ka ma a chuan aron dinga ka dak chawa aron kun hiama patling som rual vel o ang mai hian rap thak takin ka mai zona chuan horo u helui hi ka ta ani aron ti tamaya chu vele chak em hian atlan thuta alo chuana bok chuan a zuang lut le a keipo ka taksa chu a chele theita ka thohoka ka thing thi noka arim chiat ema wang chuan ka luak tak ngek maya ka rui zong po re vek ka hlau lu tukha om ngai na ka hrelo hlau nei ngai mi lo Thlahrang le Ramhuai ti vel oi ngai lo fia ngat zel tum tu laka ma la tlom ngai lo ke mi huai sen ve tok tak hi ka vatlom chiang em ka hnu ka ula risi lovin chuak em in ka trapta a ka thowata thlam lam chu ka panta a thlam ka hong chu zaute chu lo hara min ron ena makati hmel ema markas khonge ikal tinge imit te chu a sen vek le ngala I trapani lo mo min ti a chan mai dan tur ka hrelo ka tloma ka in mu niam ngoi ka thil ton te chu hril ka tum viau na nga zaute hi adoi ve ema wangin a hlau ka ringa ka hril du talowa ka va zun pa in ka valua ka lom mole ka kai de ma a ti pa in zalo deuh chuan ka nui suka thlam chu ka kala kamu vele ta a ma se kamu hil thei mai hri lo karil ruin sual na sa ema engti omzel tur nge kan ho ang nge jing kho war kan ngak lo don ma se ho ka rod ringot chuan a chan min zot nge yanga ka hril chuan an hlavin me che ho phei chu an chi ai mai don si a ma se ka hril lo chuan kha paliana khan min that vek mayang ti ka hlau si ka phone chu ka ena jing lamdar ni ani to khu awa trep to tho ti in ka in nema ka tong traya ti chuan hriat lo lain ka lo mu hil vele mai boka reipo kala mu hil lawang tia chuan kimi aw vak chuan min ti hara ka va hoi pheya alo khur chara midang po chu lo harin kimi chu kan buai puya kan soi vaka ma se amel ngaya mel renga a hlau mel ema sangte chuan kim enge ni ta eng thil nge thleng ti na zota ma se kimi chuan thlam tuk ver lam chu a kok ringota tukver chu alo in hong huawa
kan mut ma khan kan khar thlap si a mi nga ve lai kan buai puya tuite kan intir nu chuan azia om deuh ta a sang te bok chuan enge om zia enge I hmu'a ti ina zota kim kimi chuan kamu hi lai ka har thuta chuan tukver lam so ron ri rek reka muang chang hian tukver chu ron in honga kut muldur lian em hi ron langa chuta palian tak mel mu mal po nei lo mit sen vek hian min ron mela ka hlau lu tuk chu ka aw vak vaka akal bo le ngal daya ka hlau lu tuk ati khur dar dara midang chuan mak an ti hlom em a ma se ke chuan hlau tho ma ila min bara khai lu tuk lem lo a aya chiang in ka hmu to miewa mei che ho chu hlavin an trap ngal pur maya ka hlau ang che in thila thleng ta ho mai an rot ngal ta sup mai chu ti lai chuan minga chu ading thuta he khonge zaute hi atia kan hanin en kuala kan lo ngai tu mi lo kan zinga chuan zaute ya om ve lo reng chu vele kan riana thama tang hlavak lowa chuan zaute o nge mai mang ang aw ri kan hreta a mei che ho chu hlawin an trapur to mai ka thinin tur talo enganga palian po ni se ka taksa po lo thunun thei po ni se Ramhuai emo Thlahrang emo ka thian te tan chuan kanun po ka hlan ngam thu ka soi cham chi thin ani lom ni ti in ka huai sen na ka som khoma thlam banga chem pui chu la in dan rual lovin kong khar ka chui hong thuaya ka tlan chuang nga la midang chuan min aw na sa ti chu ka hria ma se karil ruwa chuan zaute chau om to ka thian te chuan min ron zuyem ti po ka hre chuang lo zaute aw thom ron chuan na lam pangpan chuan ka chem pui nen chuan ka kalta a ka phone torchlight nen chuan zaute chu ka zong ta chulai hmun chu ka hriat ngai po ni lo wangin ka kalris pop popa zaute chu ka zong zela ka aw vak vaka ma se min chang tu anom lo ka kal thui man hle aniang nung lam ka hoya le don ta ila kan ria na thlam om na ber ka hre to hok lowang ka chol de ta ka ha ve ta dewaniang ka tholop lopa ka phone light chu aron thim ta thuta ka han ena ka phone chu athi mak a on thei ta hok lo maya ka om na lai vela chuan mei chenui ri rak thak em mai chuan min ron hual vela ka thin rim na zong chu a ma ang bokin lo lama akal le ta a ka thawa min mana ka thlan fi min bual le ta ka lo chuak kher kha ka vain chhir le nu atak em nui ri la chu ring tel tela tunga ini enge idu ti in ka aw ve chiam ringota nui ri chuan min hnai zela thok le khata atop ta thut maya second somvel aral chu nu chuan zaute o ngei chuan markas min chan ro ti in mang ang mel takin ka omna atanga hlavak lowa chuan min ron awri chu ka hrele ta a zaute lo ma ang su ka lokal ti pa in thom lo chuan na lampan chuan ka tlan phei ta a rei po ka tlan lo kasir nim bu ka tang chuan mei che hlau le mang ang tak awri hi ka hria a ka phone la chu a mai na ron eng le a rang takin light ka ona nim buk chu ka ena mei che awri chu alo hnai tel tela ka chem pui chu humin lo chuak mol te ka sat khopang che ti in ka tin ran maya alo hnai tel tela alo chuak chi chu ka va han sat teu te reng em zau te bial nu zo dini alo ni a kanin mu chi chu kan phudun chiang kher mai kan aw rual thota zo dini chuan min mu vele chuan trap chungin markas ti pa in min ko ngala ke chuan lo ko le tin zo din lausu ka omalom ti in ka hnema ma se zeb lo chuan ka hlau ve reng zo dini nen chuan in ku arialin thingbuk nuaya chuan kan thuduna eng thil nge thlenga khonge midang an om ti in ka zota zo dini chuan khatia I chu hnu khan minga khan ron zui che atuma ma se kan hlau lu tu khan kan pot bet tlata ti chuan tham kong khar chu kan khara kan kala thama chuan khur zoi in kan thu khoma kan thlam lampang ron pan ni nge in kan hria pen thom chu kan hreta a aron hnai zela chu vele chuan kan thlam chu kal hualin kan thlam hnung kan mutna lam zo ka chuan thom chu are maka
lau taka kan re thap lai chuan thlam hnung lam bang chu aron beng rit avak vaka orap thlak zet hian horo u ka hril to cheu ani lom ni ti in aron rak vak vaka kan hlau lutuk chu kan tlan chuak veka a thim em awangin kan tlan dar nuaya ti chuan kan tlan chiat na lama ka hmuta che ni hi a ti khur dar dara kan lui kal to a chuan ala fu lo ber mai ome zan hreom tak chu awani chiang em karil ru chu a ha tak zet eng tia che than lak tur nge po ka hre to lo ka buai vek hi ani ber mai zo dini bok chuan markas ho ang hova tang ka hlau em mai a seizo ma chuan a chala chuan tui ni om tak hi aron fara ala phuan su azui muang chang chuan hoi chhovin ka phone light chuan ka han en chowa kan thil hmu chu avarap thlakin avarun thlak tak em kan thian pa zau te ngei mai chu thingzara chuan lei chhuah tutin chil phuan tla zoi zoin alo in khaya zo dini chala far po kha zau te chil phuan ngei chu ani amit mu te chu apong chuak veka khaile ti bak ka soi theilo zo dini chuan oi ani theilo zau te ti paina awa atrapa keipo na sa tak chuan ka in se ruwa ka mit tui atla zoi zoya zo dini le zau te hi thlale loka in nei tum an ni le ngal zan lungai thak tak zong ani zau te ruang chu lak thak ngei ka du'a thingkunga lon chu ka tuma ma se zo dini chuan tilo tura min ngen awang le chulai hmun chu kalsan vat zok turin min ti awang chuan hre tak chungin zau te ruang chu kan kalsan ta a kan kal ngai lo na ani awang chuan kong pui chhuah na tur kong kan hre si lo kal kong hre ber sang te la chu khonge om kan hre si lo sang te chau ni lovin minga estheri le kim kimi te po khonge an om kan hre der si lo ma se eng po thleng se kan thian zinga hian nunna chan chu anom to tur ani lo ti in ka thian te chan him chu ka hna ka da top a chan chu kha palian khan ho tura min ti lai khan ka thian te bula ka zepa ka thiam lo anga ka ngai tlata chu wang chuan ka thian dang te minga estheri kim kimi le sang te te ven him chu ka kuta oma ka zong munge yang zo dini bula chuan zo thlam lama chuan vakal le ang khonge midang te po an om ti te kan va enanga ka ti chuan zo dini chuan adu lo na samai ai kha thlama khan ka let le du to lo thlama ber khan a lo ma om a ti tlata ma se kai chuan kan motor cha bi te po thlama veka oma chu ba ka nun na dang kan chan bel ka phal to lo ka ti a min hnial na saviau ma se ka ti lui tlata wang chuan thlam lama chuan kan let le a sana ka ena jingdar thumari tep to huna vakal muang tak khua var vat vat se ka vati em thlam chu kan thlenga ka kor hnunga chuan zo dini chuan min potlata thlam chu alo la in hong huau maya a chunga chuan lau chung chung chuan muang changin kan luta tuma an lo om to lo kan motor cha bi le bike cha bi chia kan la abak kan bungrua te chu lak chi ya po kan ngai lo kan sanghaman po kan ngai tua to lo thlam chu chua sanin kan motor da na lam dia kan hriat kong chu kan pan zela kan kal lam a ang khan kong te po chu a om to mi lo hialin ka hria kong dang hlak ni mai hian ka hria kong pui lam pan zonga churam hnuai ri bai om taka kan kal zel lai chuan oile patling room ri kan chele ta kan din ta zo dini chuan min lo ku ngala keipon ka hlaw ani room ri chu thin rim taka room ri hi a ang ber kan ma fi som ni vel le ka hla a chuan thingkung atang chuan chu kan ramhuai mel chepa palian tak mai chu ran zuang thla a room em hian amit meng sen vek chuan min mel duna thlaeng lai taka adina wangin a mel po chu a ma a in kan hmu chiang ta deuh ma se a hmu chian lutuk thei chuang lowa a hmai chu a hmul veka a ka re ero a zau em thung ala ron then thu zuya a ha la chu a sen huam le ngal khur hlok in zo dini chu ka hnunga a birua aw po aw ngam tabik lo ka chem pui chu ka hum ruwa tunge ini engwangin nge min ti boireng enge idu ka tivin tuara chu palien chuan
ho turin ka hril cheu ani lawm ni enge in lati ativin khurkhura a o chu avahan nel om lo te kher em ke chuan kan ho ang ma se khonga in min kalbo san ro kati a chu palian chu thok le khata a aw ta ruai maya chu kan omnaram hnuai chu a khok rum maya a ring lutuk chu zodini nen chuan kan beng kan hupa kan mai mi chinga thom chu a re a kan han meng le chu alo om to lo lau chung chuan kan kal ta zela khuala chu avar theilo moti turani huna kal muang em a dar thum le chan ve ani thui ve deuh kan kal hnu chuan kong koya kan kal le tur chu kong sira sangte lo le reng chu kan hmuta a rang takin kan va pana kan soi vaka minute som vel hnuwa chuan aron hara aron thu chuak hlola khonge kha pa kha aron ti a hameng phi ruai mai ke chuan ka ku beta sangte adam ro ke mani kan ni e lau su ka ti a azia deuh hnuwa chuan thilom zia ka zota sangte chuan khatia thlama tanga lau taka kan tlan chu khan estherinen kan tlan sang duna kan hlau ema wang chuan midang po ngai sak to lovin kong puilam kan pan ngala kal kong ka hriat awangin estherinen chuan kan kal zela ma se ka hnunga estherin min lo zui ve reng amo ka ti lai khan ka hoile ta alo om to mi alo ti chuan ka zong kuala ka aw vaka ma se min chang si lo ka hnunga tang chuan kut vot tak hian ka tukhuma aron khoya karak vaka ka hoile ta palian em mit meng sen room le mai mul ve khian min lo mel renga ka aw vaka ka thi dang aniang engma ka hrizui lo ti in athil ton chumin hrila kan pathum chuan kan thu khoma sangte bula chuan sangte kalkong i hrethowa nangin zodini hi lo han ho puila ka thian dang te hi kalo zonganga khowar huna khotlang ho le veng nai then om te emo hril ula engkim a fel le vek mayang katia sangte chuan enga imolami tuna hoang u ma se alatla ania kan kal chhungin khuwa avar man mayang ani lo chuan helai mun hi damin kan chuak lowang atia ma se ke chuan ka thiam lo vek ani thu le ka thil ton te zaute boral thu te ka hril ta veka sangte chu akuna ain nit feya aron hoi chuaka nangma mai chuan kom tir lawang che thiana kan thian dang te chu kan zong ho turani atia ma se ho tura ka ti tlata wang chuan akar cha bi te chu pe in min ho san turin ka ti a re tak chuan an kalta a keipo chu ka chempui le ka phone lai dim to tak nen chuan luilam chu phur fashan lo chuan ka pan thale ta a sana ka ena darli ala rilo khu ala thim vek tho ka phone battery po tum ni chi a om to midang phone donin signal chu chhete ma a om si lo ma se ka in tiam to angin ka thian te chu ka zong munge yang ka nun na in chan don ma se ka zong mutho thawang ti in ka in fui ram lui chu ka thlenga ka thing thi a ka tong trai a lalpa khongai takin min puyang che ka nun na pon chan don ma se he Ramhuai la ka ta hi ka thian te tal chu chan him hramang che ti in ka dil mola ka tong trai zo chu ka tho chuak ta a ka chem chu hum ru sau in zonga mela lo chuak ro le hei ka local le ania khonge ka thian te ida soiro ingam chuan mi pa takin in ma chhonila ka ti a ka in ro sana sakher mai ka ngak wangwanga boruak la chu are em le ngal chu vele na satakin thli aron tle a tuite chu so bul maya chu ta tuya tang chuan mihring pahnih hi an ron lang nol maya khomua chuan tui chuan aron len chuaka takin ka wapan pheya chumi te chu ka thian te pahnih estheri le kim kimi te an ni an bul ka thlen chuan boruak thawuk te le thlithona satak te chu are ngal thiap maya ka thian te chu an landana chuan an thi to a angkhop mai na satakin an om te chu kanema an ka chunga te tholutin ka thiam ang chuan chan him ka tuma anu dewa chuan kim kimi jok chu aron hara tui aron chak chuak bor pora min mu chu lom ti hriat tak hian min ron ku ngala kan pahnih chuan estheri chu kan buai pui le a
thei top kan chu nu pon a har ve thei tlat lo a taksa chu a vot veka kimi chuan trap chungin har ro esi khonga in atia a oma chuan anem vaka ma se har theilo estheri chu amar kan deka ma se nunna nei to lo kimi nen chuan kan trap duna chulai hmuna chuan minute somvel estheri ruang kan thut chil hnu chuan kimi chuan marcus enge thil omzia atia ti chuan ka thil ton tele zaute apo thi thu te sangte le zodini te chu hokong an pan mek thu tele an ma ni zong tura kalkani thu te engkim ka hril taveka kimi chuan trap zoi zoin enga tinge helai hmuna hian kan kal kher le kan dam chua ka ring lo thil thleng hi arap thlak e mai ti in a trap zoi zoya ke chuan ku pa in kim lausu khuapo va trep to ang a hrim hrimin engtin nge luya hian I om theya ti in ka zota kimi chuan kharam huai khan I chu hnu khan kan thlam rian atang khan min chuak veka ke chu minga nen kan kala sangte le estheri te chu an tlan sang bokin ka hria minga nen chuan kan tlan chhezela nui thom hian kan hnunga min zui char char boka ka hlau lutuk ka chaw to bok si chu ka ke ka bila ti chuan ka thluta a kalum ti chu ka chiang ma se khoila ya nge kalum ka hrelo chuan tuya ka tla ti ka hrele a bak chu ka hreto lo tu na hian khonge minga chu a om po ka hrelo ka hlau tak zetani ati khur dar dara ke chuan kim hote tilai mun hi chu a him lowang I tlan chiat na lam chu min ko hmu la khonge minga po chu om kan zong don nia kan hmule mang lau su kom hi katia kimi po chuan min zui ve mai boka ma se a phur lo mel kher mai an tlan chiat na lam om anga chuan min hruai ta a khuwa po chu tilu tukin a thim to lo ma se lai tel lo chuan kalkong mu ala har thung eng tok lo chuan kan kal zela minga chu kan awa ma se chan na eng ma kan dong lo thui fe kan kal le hnu chuan jing lam bo ruak vot ve pa ngai tak ni si kha aron lum ta pup maya thil troi rim ni om tak rim chhezet mai hi anam bok chu ve le kha palian o ngei mai khan ti bai om takhian helai hi karam chhung ani a kalui ani kati ani lom ni ilaron le ngam ani mo ati dur maya kimi chu au tuara min ron ku ngala ka chem ka huma ka huai sen na zong le ka pa huai sen na tlem puk belin ka inti palui ve ta a vin zet hian o ka thian te pahni nun na ila a tu na chuan ka that ve thung to don che lo chuak ta che ka ti a kimi chuan min ku nget to le ngal chu ta le ka lo chau chuak kher kha ka va in chhir chu kan Ramhuai palian chu kan sir kham oi vak lo atang chuan aron vak chuak ani chu muang chang chuan kimi nen chuan kan tol hnunga a che dan rap thak taka wang chuan keipo launa hlirin ka khat le ta inti huai sen chop katuma ma se a harani chu paliana chuan bok wak chung chuan min ron pan pheya ara phian karap ngoi ani ber mai chu vele aron tho kanga anui ta vak maya hol chung ang mai hian churam hnuai chu a khok le tarum rum mai ka hnunga ding kimi chu a tre thota a thal ngal top ka hoile ta ka mazona thil dum ron thlok fuwa chu ka hmuman ma se ka bekari chora leya chuan ka tluthal ve ngal boka kalu a hai a engma ka hremu mal lo ka mit men ka tuma chiang lo ruain chu paliana chuan ni zung lo chuak set chu a thira muang changin khamlama chuan a bok wak thale ta a keipo chuan engma ka hrezui to lo ka harle chuan kan kallama kan motor park na khan kalo oma mi som atanga som panga vel hian min lo bor huta khuwa po lo var to ka har ti an hriat chuan min lo be sap loma kimi zodini le sang te ka hmu a ti chuan ka pa po ka hmu boka kadam huai thei hian ka hria kan venga ka hmel hriat te ka hmunual boka sang te le zodini te chuan buaina tok lovin kong pui an han thlenga
mi tran pui na dilin kan chan chin te an soya ti chuan veng hnai then khat te chu in phone kualin min zong turin an local khoma kim kimin ti har tuma min lo soi vak vak lai chu min ron muta hi alo ni a kan thian pa minga ero an mu zo talowa ma se a hnu kar ni hnu vela aruang an charani kha kan ramhuai palian chungchang kan han soile pokhan khamilai bulvela veng hnai bera pitar pakhat soidan chuan kumsang khat zakwa somkwa kum khan kamiluya khan afapa alo tlak hlum to thule kumdanga po kan lui kalna khan mithi ruang tam tak an lo chhar to thu min rila kha kan ramhuai palian po kha tunge ni ti hairual ani talo kha lui khan huai alo nei ani nge yang hemi hnu hian ramkal le sanghaman ti vela kakal to ngai mi lawa ma se kum ave deuh hnuwa zan riak ni lo thimma a hole man tur chuan kakal vele zeu zeu thawa khatilai hmun kha voi khat ma kakal le tangai lawa ka thian te pathum ngot kan chan pha na kha lui ti bai om taka khan ka thian dam chuak te po kha han kal non le to in karing bik lo tun thleng hian kala doi pha a tle ma palian hang deuh ka hmu phei chuan kha kan ramhuai palian a kha ka hre chuak zia ma se khami hnu atang khan ka thian nu kim kiminen kanin ngai zong ta daya tuna kanu pui ni mek po hi ani an college sa abial panen khan anin then ngal maka khami kan thil ton rap thlak taka tang khan keiwal senior lampan to hian avoi khatna tan kum som chuang ka thian nu lo ni to ka du ngai mi lo kim kimi chu ka bial nu ani ta dai maya kha chu adang dai ka ti ve hrim hrim thil mak deuh pakhat ka ti chu ka thian pa sang te khan ahma pon kha luya khan kan kal to ati si a ma se an kal truma engma an tong ve lo kha ani